Min ngaithlatute chibai leh vek ule. Min lo ngaithla chhunzawm zel tur te la subscribe lo te chuan lo subscribe tur leh min lo like sak zel turin kan sawm hmasa duh cheu a. Arabian Nights lettu PL Liandinga a zan sarihna ah chuan Lalpa ka hriat dan chuan sangha in chutia a tih a, nula in thir bel a thai thlak zawh a a chhuah leh tak hnu chuan khawnbawl chuan hei zawng Lalpa hriat ve ngei tur thil a ni a ti a, thil awm dan chu Lalpa an hrilh ve ta a. Lalpa chuan hei chu ka mit ngeiin ka hmu ve duh e a ti ta a. Sangha mantu chu an ko leh a, sangha pali man leh turin an ti a, chu bakah chuan thuhretu pathum rawn hruai turin a ti bawk a. Sangha mantu chuan sangha chu a rawn man a, Lalpa chuan rangkachak tangka tlang zali bawk a lo pe leh a. Lalpa chuan a khawnbawl hnenah chuan, Hetah ka hmaah ngei hian sangha chu han kang teh u, a ti ta a. Khawnbawl chuan, Awle Lalpa, i thu angin le, a ti a. Tichuan thirbel an la a, sangha chu an han dah leh ta a. Chutih lai tak chuan bang chu a kau a, midum sal palian pui mai hi tiang atana thing zar pawh thlak hlim hawl chungin a lo lut a, aw hlauhawm deuh mai hian sangha i thuthlung ngaiah khan i la ding zel em? a rawn ti a. Thirbel chhunga sangha chuan ding zel e, ka thutiamah ka la ding nghet e a lo ti a. Chu midum sal palian pui mai chuan a thing zar ken chuan thirbel chu a hawlh let a, a chhuak leh ta daih mai a. A kal liam hnu chuan Lalpa chuan sangha chu an en a, a lo kang ut vek mai a. A khawnbawl hnenah chuan, Hei zawng thil mak a nih hi, heng sangha te hi eng thil mak tak emaw nen an inzawm tlat a niang, a ti a. Tichuan sangha mantu chu an ko va, Thianpa, heng sangha te hi khawia mi nge i man? an ti a. Ani chuan, Helai tlang pali piah lama dil pakhat atang hian, tiin a lo chhang a. Lal chuan, Engchen nge heta tang hian chu hmuna kal tur chuan thang ngai a ti a. Sangha mantu chuan, Ka pu lal ber, darkar chanve kal a ni ang, a ti a. Tichuan lal chuan sakawr a buatsaih a, sangha mantu chu a hmahruaiah kal tirin ding lam chu an pan ta a. Tlang an lawn chhuah chuan an hnuai lamah chuan thlaler zau pui mai hi a lo awm a, chung thlaler chu tun hmain an la hmu ngai reng reng lo va. Tlang pali phena chutiang hmun a lo awm leh. Sangha rawng chili, a sen, a var, a eng leh a dum pawl lo awm te chu mak an ti em em mai a. Lal chuan mak tiin a en reng a, a hnung zuitute hnenah chuan, Helaia dil awm hi tun hmain a hmu in awm tawh em? tiin a zawt a. Anni chuan, Lalpa engtik lai mahin kan la hmu ngai lo, an ti a. Upa leh tar te pawh an han zawt a, mahse anni chuan, Hetiang dil hi helai hmunah hian tun hmain kan la hmu ngai miah lo, an ti theuh a. Lal chuan, He dil leh a chhunga sangha awm dan hi ka hriat chian hma loh chu kir leh zai pawh ka rel thei lo, a ti a. A hote chu tlangah chuan inrem tur leh inkhuar turin a hrilh vek a. Chutah a khawnbawl te zinga a fing deuh leh remhre deuh ber chu kovin thil pakhat tih ka duh a. Zan inah hian helai dil leh sangha awm dan hi hriat ka tum a ni. Ka puan in kawngka ah lo thu in Lalpa chu a dam lo va, tumah a luh theih loh tiin i lo hnar zel ang a, ka thil tih tum hi tuman hre lo se ka duh a ni, a ti a. Khawnbawl chuan a hnial thei si lo va, tichuan Lal chuan a thuamhnaw a thlak a, a ngun hnam a pai a, tlang pakhat chunga lawnna kawng chu a zawh ta a. Zankhua in a kal a, zing a lo nih chuan a kal zel a, Khua a lo lum tak luat tuk a, a kal theih tak loh chuan rei lo te a chawl a, a kal leh ta zel a. A zan hnihna ah pawh chuan zan khuain a kal a, zing khaw var tirh chuan hlat taka thil dum a hmu ta a. Chu thil dum chu a va hnaih chuan lal in lung leh thir a sak a lo ni a. Chu lal in luhna kawngkhar lehlam chu a inhawng a, a khar lehlam chu a inkhar tlat thung a. Lawm takin lal chuan kawngkhar chu a va kik a, mahse chhangtu an awm loh avangin a kik nawn leh a, a vawi thumna ah pawh chuan tuman an la chhang ta lo va. A tawpah ring takin an kik leh a, mahse tuman an chhan chuan loh avangin tumah an awm lo a nih hi a ti ta a, a rilru a siam nghet a, a lut ta a, pindan zau pui mai hi a va thleng a. Tunge awm che u, mikhual ka nia, ka lo leng lut a ni, an ti a. Chhangtu tumah an awm loh avangin an au nawn leh a, vawi thum lai a au hnu pawha chhangtu an awm tak lovah chuan pindan lai lam a pan leh ta a. Tumah hmuh tur an awm chuang lo. Chu in chu an chei uluk hle mai a. Maimaw puan te an zarin nalh takin an ṭhui par chiai a, pindan laiah chuan hmun awl a awm a, chu mi an chuan dawhkan pali a inhung a, pindan laia hmun awl chungah chuan puan nalh deuh mai an zar bawk a, chu mi hnuai lawkah chuan tuikhuah a awm a, sakei bak nei rangkachak sena siam pali hian chu tuikhuah chu an hual a, sakei bak nei ka atang chuan tui fim tak mai hi a chik chhuak reng mai bawk a. Lal in chhungah chuan sava an thlawk kual neuh neuh a, a thlawh bo loh nan rangkachak a siam thir len hian an hung tlat bawk a. A tawi zawngin chu pindanah chuan thil engkim a awm a, mihring an awm lo tih mai a ni. Chutiang thil an hmuh chuan Lal chuan mak a ti em em mai a. Dil leh a chhunga sangha mak tak chanchin hrilh theitu tumah an awm loh avang chuan Lal chuan hrehawm a ti hle bawk a. Chutia lungngai taka a thut lai chuan khawilai emaw atanga Lungngai taka rum thawm hi a hre ta a. Lungngai rum thawm a hriat ve leh chuan Lal chu a zuang tho vat a, ri awmna lam chu a pan ta a. Pindan pakhat puan an zar hliah hi a va hmu a. Puan zar an hlim chuan a chhunga tlangval pakhat chhuat atanga hniak khat vela dawhsan chunga lo thu chu a hmu a. Chu tlangval chu hmel tha tak mai, pian thiam tak leh awka chhuak fel tak, biang tai tha tak leh vun ngo tak, Bianga khua vang chhinchhiah awm a ni a, Lal chuan a hnenah chuan, Tlangval, engtizia a tap nge i nih le? tiin a zawt a. Ani chuan, Heti hi ka awm dan a ni a, engtia tap lo thei nge ka nih ang? a lo ti ve thung a. A kut an lek chhuak a, a thuamhnaw chu a hlim a. Ngai teh, a kawnga chin hnuai lam chu a ke ler thlengin lung a lo ni a, a chung lam erawh chu a sam zai thlengin mihring a ni si a. Lal chuan thil an hmuh chuan, E khai, a lo nih tak hi. Ka lungngaihna chungah i lungngaihna ka chhuan belh a ni ta mai alawm. Sangha chanchin zawh che ka duh mai kha a ni a. Mahse tunah chuan i chanchin hi hriat ka chak ta hle mai. Allah Pathian hmingin hun khawh ral lovin i chanchin hi min hrilh teh khai, a ti a. Chu tlangval chuan, Ngaithla la, i mit leh i ngaihtuahna hmang rawh le, a ti a. Lalpa chuan, I ta vek an ni e, a lo ti a. Tichuan chu tlangval chuan a chanchin chu a sawi a, Ka chanchin leh sangha chanchin hi mak tak a ni asin, a hmu thiam te hmuh tura tarlan theih chu ni se, a fin phah tur tan chuan fin phahna tham a ni, a ti a. Lalpa chuan, Thil awm dan chu engtin nge ni le? tiin a zawt a, tichuan tlangval chuan a sawi ta a. Lal fapa dawi thu. Ka pu, lo ngaithla la, ka pa chu he khawpuia lal hi a ni a, a hming chu Mahmud a ni a, thliar kar dum tia an vuah chunga roreltu niin tuna tlang pali lo ni ta hi ka pa ta a ni a. Ka pa chuan kum 70 chhung ro a rel a, a siamtu hnen lama min kalsan tak hnu chuan a aiawhin ka lal ta a. Nupui atan ka pa unaupa fanu ka nei a, ani chuan min han hmangaih khawp a, ka tel lo hi chuan chaw pawh a ei thei lo va, engmah a in thei hek lo. Nupa hlim takin kum nga chhung kan awm a, nupa nun nawmna te pawh kan chen a, nikhat chu a inbual hlanin kei chu ka mu a, ka mut chuan tihdan pangaiin chhiahhlawh nula pahnihin hmai zahin min zap a, pakhat ka lu lamah a thu a, pakhat ka ke lamah a thu bawk a. Ka maimit chhing nain ka rilru chu a harh reng tho va, tah chuan chhiahhlawh nula pahnih chu an ti ti a, ka hre lo emaw an tih vang a ni ngei ang. Pakhat chuan, Masuda, kan pu hi chu a va khawngaihthlak zo zai em? A that lai hun chu heti hian a hmang zo ve mai dawn chu a ni si a, kan pi zet hi chu a lep chiahin a tenawm zo zai ngawt mai, a ti a. Pakhat chuan, A nia sin, kan pu hi chuan hei aia hmeichhe tha deuh hi chu a phu maw le? Allah hian hmeichhe rinawm lo zawng zawng hi chu an chhia in vur vek sela a nia ka tih ni. Kan pi lah hi zantin mai a hur vak a ni si a, a ti ta a. Pakhat chuan, Kan pu hi a mawl ve hrim hrim nge maw ni? Engmah hi a zawt ngai lo em maw ni le? a ti a. Pakhat zawk chuan, Mai mai che chuan kan pi khawsak dan hi engtin nge a hriat theih ang? Hriat theih turin kan pi hi a khawsa duh hleinem. Zana an mut hma a kan pu thil in turah hian ruihhlo tlem a telh ziah a, a mut hlanin khawnge a kal a, enge a tih a hre pha tawh ngai lo. Ruihhlo pawlh zu a intir hnuah a thuamhnaw tha ber a inbel a. Rimtui a inchulh a, zing khawvar dawn thleng a chhuak bo va, chutah a hnar hnuaiah rimtui halin a ur tho leh thin alawm, a ti a. Chutiang thu kan hriat chuan ka awm hle hle thei tawh lo va, zan chu lo thleng se ka ti ngawih ngawih ta mai a. Chutih lai tak chuan ka nupui chu a rawn inbual zo va, kan tih dan pangaiin chaw te kan ei a, zu te kan in a, chu mi hnu chuan ka zu in thin pangai chu an lam a. Mahse kei chuan in awm taka lang chung siin ka kawr hmaah ka leih baw zo zel a, chu mi zawh chuan muhil awm takin ka awm zui ta bawk a. Ka muhil ta nia a hriat hnu chuan tawng chhuakin Mu la, tho leh tawh lo la, ka van ti em? I kianga mut te hi ka kham hluah hluah a, a lah lah hian i nunna hi a la har phian mai si a, a ti ta hlawih hlawih mai a. A tho va, a thuamhnaw nalh ber ber inbelin rimtui a inchulh a, ka ngun hnam a ar chem pai a, a nun dan tenawm tak chhunzawm tur chuan lal in chu a chhuahsan leh ta a. Kei chu ka tho va, a rukin ka zui ta zel a. Nakinah chuan khawpui kawngkhar a va thleng a, ka hriatthiam ve loh tawngkam eng emaw hi an sawi a, kawngka chu a inhawng ta a. A kal zel a, bawlhhlawh chhun khawm kianga in pakhat a bang atana lei zut mam an hmanah hian a lut ta a. Inchhunga a luh veleh chuan kei chu inchungah ka lawn ve thung a, ngaiteh ka nupui chu midum lianpui mai, hmelchhe em em mai, a hmui chung lam te chu bel thleng ang maia parh duai mai, a hnuai lam lah bel rawng ang maia kum phuau hnenah hian a va kal a, chu midum chu a phar a, khum chhe tak chungah muin pawn chhe tak tak leh bal tak tak tet hrup tawh hi a sin a, ka nupui chuan a hmai lei si a kunin chibai a va buk a, chu midum chuan I van nikhua lo ve, engtizia a lo kal har viau nge i nih? Hei, ka midum thiante chu hlim takin zu leh an hmeichhia te nen an khawsa a, i awm loh avangin zu ka in ve thei hleinem, a lo ti a. Ka nupui chuan, Ka Lalpa, ka ngaina che in ka hmangaih che tih i hria alawm, mahse ka pami fapa, ka mihring ngei zawng tak mai pasalah ka nei a, nangmah avang hian hlauthawng lo ila chu a khawpui chawp sawn mei va pah chantir a, Cho ak leh chhim buk mai lo chuan luah tlak loh tawp a siam asin ka duh ni, a ti a. Chu midum chuan, I daw mai mai a ni. Keini midum hnam hming chhalin ka sawi e. Tun hnuah hetianga i khawtlai leh a nih chuan i tisa chakna hri thla turin i taksa leh ka taksa hi ka chuk tuah tawh hauh lovang. Min bum mai mai a ni lo maw, mihurnu, mingo tenawm, a ti a. Chutianga an han inngir ngho thawm vel kan hriat chuan hrehawm ka ti kher mai. Ka nupui chu a tho va, midum hmaah chuan a va ding a. Ka hmangaih, ka thinlung luahtu, nang chauh lo chu min ti hlimtu an awm lo. Nangin min lawm lovin tunge min lawm ang? Ka duh ber, ka hlimna ber i ni si a, a va ti heuh heuh a. Midum pa lungawi hma chuan a tap a tap ta mai a. A lungawi tak hnu chuan lawm takin a ding a, a thuamhnaw te a hlip a. A pawnfen chung nung zawk thlengin a inhlip ta a. Chutah, Ka Lalpa, hetah hian eng nge ei tur awm? a ti a. Midum chuan, Chawhtawlh kha han en la, ka sazu ei bang a la awm ang a, khalai belah khan zufang pawh tlem a zawng a la awm ang, a lo ti a. Tichuan a ei a, a in a, a kut te a silfai hnu chuan chu midum kiangah chuan a va kal leh a. A thuamhnaw zawng zawng a bo a bang awm lova inphelhin a kiangah chuan puan chhe tak hnuaiah chuan a va inthawlh ve ta a. Chutiang thil ka nupuiin a ti tih kan hmuh chuan ka insum zo ta lova, ka awmna atang chuan ka chhuk a, ka ngun hnam ken chu ka chuh lawk a, an pahnih a tan bun nghal hmawk chu ka tum a, ka vawi khatna ah chuan midum pa nghawngah chuan ka sat a, a thi ngei ang chu ka ti a. Chutih lai tak chuan Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp ta a. A zanriatna ah chuan Shahrazad-i chuan a thawnthu sawi chu sawi zawm lehin, Aw Lal ropui, ka hriat dan chuan Lal fapa chuan Lal hnenah chuan midum pa nghawnga ka sah chuan a lu a bung ngei ang chu ka ti a, ka that ta ngeiah ka ngai bawk a. Mahse a vunpui ka sat chat a, a ti ka sat thla a, a thisen zam pahnih ka chhawk chauh a lo ni a, a rum kawk kawk mai a, ka nupui pawh chu a lo harh bawk a, tichuan kei chu ka tlan haw a, ka khawpuiah lutin lal inah ka lut a, zinga ka nupuiin min rawn kaih thawh hma loh chuan ka muhil ta reng a, zinga kan thawh chuan ka nupui chuan a sam a lo tanin lusun thuamhnaw a inbel tih ka hmu a, ka hnenah chuan ka thil tih hi min dem lo hram rawh, tun lawkah khan ka nu a thi a, ka pa pawh indona thianghlimah a thi a. Ka unaupa pakhat chu rulin a chuk hlum a. Pakhat dang leh chu khamah a tla hlum tih thu ka lo hria a, lusun khawsakin ka khawsa lo thei lo a ni, a ti a. A thusawi kan hriat chuan, I tih tiin ti mai rawh, ka hrethiam vek a che ka ti mai a. Chutiang chuan kum khat chhung zet chu lusun khawharin a awm a, kum khat hnuah chuan ka hnenah, Hei ka khawhar a reh thei si lo va, lal inchhungah hian thlan siama mithi ṭahna tur ṭhut hmun te rema lusun khawhar run siam ka duh a ni, a ti a. Kei chuan, I duh angin ti mai rawh, ka ti a. Tichuan khawharna hmun a siam ta a, thlan pawh chu a phun bawk a. Chu hmunah chuan midum pa chu a la phei a, mahse chu midum pa chuan a tisa chakna a hrik tlakpui thei tawh lo. Zu a in thei chauh va, a tawng thei tawh hek lo. A thih ni a lo la thlen loh avangin a la dam ve tih chauh a ni. Ka nupui chu chu hmunah chuan zingah leh tlaiah a kal ziah a, a tap a, lungchhe takin a va awmpui a. Satui hang te leh zu te a va hlui thin a, chutiang chuan kum hnih chhung an in enkawl a, kei chuan ka tuar mai mai a, nikhat chu ka nupui hmuh loh laiin ka va lut ve a, ka nupui chuan ka thinlung tihlimtu engtizia nge ka hmuh theih loh che, ka hmangaih ka nunna ber min han be teh a ti a, hla chang te a chham a, a tap a tap mai a, kei chuan. Unaunu, i lusun khawharna hi a tawk tawh lawm ni? Hlawkna engmah a awm lo ve, ka lo ti ve ta a. Ani chuan, Min lo ti buai suh, keimah leh keimah hi kut ka inthlak mai ang, a ti a. Kei pawh chuan ka kalsan ve leh ta mai a. Chutiang chuan kum khat zet chu kan han awm leh a, ni khat chu chu hmunah chuan ka va kal leh a. Ka thinrim sa deuh bawk a, ka nupui chuan ṭah hla chhamin, Ka Lalpa, engati nge i aw ka kam khat mah ka hriat loh? Engati nge min chhan reng reng loh? a ti mawlh mawlh mai a. Kei chuan, Heti hian eng chen nge i awm dawn? ka va ti a. Ani chu a lo zuang tho va, Nang misual pa, heng zawng zawng hi nangmah vang vek a ni. Ka hmangaih ber chu heti khawp hian i hliam a, kum thum chhung chu thi leh dam karah a leng tawh a nih hi, a ti ta a. Ka thinrim chuan, Nang hmeichhe tenawm ni e. He thil hi ka tih vek a nih hi, tih pahin ngun hnam chuan sah kan tum a, mahse min nuih ta tlat a. Allah chuan he pawi khawihtu hi ka hnenah a rawn pe ta zu nial e, tih pahin a ding a, ka hriat ve thiam mang loh thu an chham a. Ka thil tih theihna in tun atang chuan a chanve mihring, a chanve lung lo ni tawh ang che, a ti a. I hmuh ang hian tho thei lo, ding thei lo, thu thei bawk si lovin ka awm a, Ka thi lo va, ka dam bawk hek lo a nih hi. Chu bakah chuan khawpui chu a dawi a, a hualtu thliarkar pali chu tlangah a chantir a, i mi zawh dil hualtu tlang pali te kha an ni. Khawpui chu dilah a chantir a, a chhunga cheng Muslim, Kristian, Juda leh Magian te chu sangha ah a chantir a, sangha sen kha Magian an ni a. Sangha var kha Muslim an ni a, sangha dum pawl kha Kristian an ni a, a eng kha Juda an nih kha. Tihian nitin mai hian min diriam a, vawiza min rawn vaw ziah a, puanin min khuh leh thin a ni, a ti ta a. Lal chuan Lalfapa hnenah chuan, Tlangval, i thu han sawi chuan ngaihtuah tur dang min siam leh ta zu nia le, khawiah nge i nupui chu a awm a, khawiah nge midum hliam tuar chu a awm? a ti a. Lalfapa chuan, Midum chu sawlai pindanah sawn a thu a, ka nupui erawh chu sawlai pindanah sawn a thu ve thung. Ka nupui chu tuk tinin ni chhuah rualin a lo kal a, ka thuamhnaw a phelh a, vawiza min vaw thin. Chutia min tih zawh chuan midum chu a va tlawh a, zu leh sa a va hlui thin a, naktukah pawh helaiah hian a lo kal leh ang, a ti a. Lal chuan, A lah hmingin i tan thil tha tak Khawvelin a theihnghilh leh lawk lawk phal tawh loh tur ka ti ang a, ka thih hnu thleng pawha ka chanchina ziah tlak thil ka ti dawn a ni, a ti ta a. Tichuan Lalfapa kiangah chuan zan thlengin a awm a, zanah chuan a muthilh san ve ta a. Mahse zingkhua a lo var ve leh chuan a ngun hnam a phawi a, midum awmna lamah chuan a kal ta a. Pindan a va thlen chuan rimtui te a lo inhal a, ani chuan midum chu Sah khatah a sat hlum a, a ruang chu a pu a, lal ina tui chhun chhuahah chuan a paih ta a. Chu mi hnu chuan midum awmna pindanah chuan a kir leh a, midum thuamhnaw chu inbelin a mutnaah chuan a lo mu a, a bulah chuan ngun hnam a inchhawp bawk a. Darkar khat hnu velah chuan mihur nu chu a lo lang a, a pasal hnenah kal phawtin a thuamhnaw a hlih sak a, vuakna hrui hrualin a vaw ta chiam mai a, a pasal chuan, Unaunu, min khawngaih rawh, ka dinhmun a chauh tawh em hi, a ti lawm lawm a. Mahse, ani chuan, Ka hmangaih min tihnat sak dawn khan min khawngaih em? A ti a, a vaw lui zel a, a duhtawk a ngah hnu chuan a taksa chu puanin a khuh leh a, midum awmna lamah chuan zu leh sa chawiin a chhuk leh ta a. A kianga zu thlen chuan, Ka Lalpa, ka hnenah thu han sawi teh, reilo te tal min han be teh, a ti mawlh mawlh a. Lal chuan a aw a ti thum chawp a. Midum tawng dan angin a lauh Pathian chu a ropuai ber an ti a, chu aw an hriat chuan a lawm lutuk a thi dang hial a, a lo harh leh chuan Ka Lalpa i tawng thei a ni maw? a ti a, Lalpa chuan Ka duah lai i thusawi dawng sawng tlak i ni em? a ti leh ta a, hmeichhia chuan Engvangin maw? tiin a zawt a, Lalpa chuan Ni tinin i pasal chu i ti duh dah a, ama mang ang chuan Pathian a ko vak vak a, keimah pawh zan atangin zing thlengin mu tha thei lo mawle. Amah chu hetin au vak vak lo se chu hmanah kei pawh dam tawh zawk ang. Hei vangin keimah ka tawng thei thuai lo a ni, a ti a. Hmeichhia chuan, Chuti chu ka dawi ka sut mai ang, a ti a. Lal chuan, Sut la, tichuan chawlh hahdamna kan hmu thei dawn nia, a ti a. Tichuan hmeichhia chu lal inah a kal nghal a, thleng kum chhungah tui a chhung a, eng emaw chen an chham a, thleng kum chhunga tui chu tui so ang mai hian a nghawr barh barh a, chu tui chuan a pasal chu a theh thet thet a, chutih pah chuan ka thu lo sawi tawh avanga i nihna anga lo awm i nih chuan tun hmaa i nihna ngaiah khan lo kir leh rawh, a ti a. Ngaiteh, Lalfapa chu a inthing a, a khur a, a ke in a lo ding chhuak ta mai a. Ring takin Pathian pakhat chauh a awm a, a zawl nei chu Mohammed-a a ni tih ka puang e, a rawn ti a. Hmeichhia chuan, Kal la, lo kir leh tawh suh ang che. I lo kir leh chuan ka that ngei ngei ang che, tiin thinrim takin a an khum a. Lalfapa chu a kal sawn a, hmeichhia erawh chu midum awmna lamah chuan a lo kir leh a. Ka Lalpa, i hmel duhawm tak mai ka hmuh theih nan ka hmuh turin lo pen chhuak teh, a ti a. Lal chuan aw zawi leh chau tak hian, Enge i tih tak, ka natna chu a zar chauh i thian fai a, a zung i la kar hleinem, a ti a. Hmeichhia chuan, Ka duh ber, ka midum hmel tha, enge ni a zung chu? tiin a zawt a. Lal chuan, Tak che hian he khawpui chhunga mihring leh a hualtu thliar kar te hi zanlaiah an awmna tui atanga lo dak chhuakin van lama hawiin an chiau chel chul a, chu chuan van lam thinurna chu ka hnenah a ko thla a, chuvang chuan ka dam thei lo alawm. Kal la, va chhuah leh vek rawh, tichuan ka hnenah i lo kal anga ka kuta vuanin min kai tho dawn nia. Ka chakna pawh a tam sawt viau e, a ti a. Lalthusawi a hriat chuan a lawm em em a, Ka Lalpa, i duh ang ngei chuan ka ti ang, tih pahin lawm em emin a tlan chhuak a. Dil lamah chuan a tlan thla a, dil tui chu a kutah tlem te a dah a. Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthusawi chu a ti tawp leh ta a. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt anga a chhunzawmna ka rawn ti chhuak leh thuai dawn nia.